Korean drama The Penthouse Mizo chong recap ithir me kani Sukyang ite principal chuan Judan te ana an school gym tur sak thatna turin poisa tam tham takapek dona wang chuan alo lom hlea dan te point afa te zirna thila tranpuina poisa a tho ve thea wang chuan alom viau thu alo soi ve bok principal chuan Sukyang gi chhanna rokwek po kha kaching fel tu a Vani thak takin kha exama mo phurtu zirtir tu kha kamin thei lova ti ina soya dan te chuan a that hlau chu ani chuan chu zirtir tu chu zanre ei pui turin ilo somwa don ya ti in a shil ve bok Judan te naw te ho chuan in dor pakhat chu an poi soi an nei mi alo chung hian an bung ro le thil zor te chu an ti chat sak chiama dan te chuan phone a hian doctor ha chu lo bia in amma saber chu an khoi mek thule bul an tran to thu hi ashila Dr. Ha chu a VIP dam lo pakhat pen dana chuan lutin chu pa hna chuan a hnung an zai po atluan thu chu ashila media lamte hne na thil pakhat sia tir adu thu a soibok chu yangnam dong sinagil chungchang ni in lo tu then khat la chuak ve du lo ten an thil kalpui tum an ti boy vek thu chu a soi mua ukil li hne na chuan media lamte an sia to thule abak chu a hna ni to thu Dr. Ha chuan a shil chhong ve bok Yan hi le Jenny nu te chu an lo in mua Jenny nu chuan engtin nge an principal chu an lo min thei thule chu chuan afanu chunga an thil ti te anoi re thei hau lo tur thu chu alo shila atop thlenga akal don thu a soibok yan hi chuan chau mel takhian ole chu tiang chuan ti ta che ani chuan Jenny hi dam do ina te hruaila a o chu a chetak takem ti te kan chen mas phat don alom thi alo lu chwa chan te po kan hre chhuwa kan ni chuan kaini nu fa point thin lung le ti tak zetin ngai dam te po kan deal ve mai don chewlom le atia yan hi chuan afanu ronai hla pui zir lai chu alo thli renga chudi lai tak chuan Jenny i hla zirtir thin tu pa kha ron langin ani chuan yan hi chu aron bia ahma a thil thlenga wang te khan ngai dam adila engma ti theidin huna aum lo wangani thute soin Jenny in rona I athik chu omati thute le rona in omoi takana yani ti ashiat sak thute asoibok yan hi hena chuan rona I chu tu hnen ange zaya zirti azo chuan yan hi chuan ama thu thua azirve tap thin thu chu ashila Jenny ne na an bo roka wanga zai zirtir tu ten ama chu zai an zirtir du lo thute asoibokani chupa chuan ani chuan keima hian ronai chu zai kalo zirtir mai don em ni sang atlinin a o amoi em ani ti ka shia chu wangin ronai hian sang taka thleng thei nge yang ti in ashila zirtir tu pa chuan ronai chu zai zirtir tanin hlapui an saktura chuan German zai an tel don thu chu ronai hnen a chuan ashila ma se ronai chuan chu tiang thil te chu engma hi alo sheve reng lawa chumi ani awang chuan mi zong aya zir uluk hle chu angai don bokani yon bolile so jinite pani zai zir lai mek chu ron langin an beingor dun hlea ma se heon boli chu zai thalo devin anu chuan khatiang kha sakdan turani lo izai lai lutuk iko chung o kha mangla thluk del ta che a thluk tin kha sasang vekla thluk zom lovin enga tinge le ilulul ema atia yon boli chuan kalo tum le chinanga kati sual to mi alawang ti in anu hnena chuan a soive bok chuta sojin chuan message hi dongin dan te hnena tangin ania ani chuan chong samthum le pangana hirapa le sa local tur hian ashilani ukil li ate in lama chuan miss enali chu lekha lo zirtir zo che in alo chuak fel che boka message hi dongin Sukyang chuan darkar chan veya an lekha zirtur chu trantlai deu adu thu alo shilani hirapa le sunga chuan miss li chu lo la om rangin alo in no puar don meka chuti lai tak mai chuan sojini kha haron kal dekin a hoi kwal zuka Anua chuan dan tia cha bi pek mang nge khan kongka chu hongin pindan chunga chuan sojini chu alu ta Miss Li chuan in chunglama dan tia lo om chu a hmu Reilo te a sojin chuan dan te chu han po in
an pahnih chuan in thlahlel ton tak hian an fop deuh wanga chu tiang thilte Miss Lee in a hmuh chuan a thawng hle ani an chetlai vel chu Miss Lee chuan a lo thliru renga a hnuwa chuan du tho taka in fop kwal velin chu tianga anom dun lai te chu Miss Lee chuan a phone hmang chuan video in alo la chara Dante chuan sojini pasal thipek chu po chiat sakin a thilei man tau hmel tak chu a peta zoka sukiang ite lam chu an ron lang le a sukhuna chuan match hi alo chok mola chutia le kha abi mol lai chuan Miss Lee chuan rem chang lai in do ka na anei tur chhop chu abeka hian ala thena pon lama tang chuan sukiang i chuan alo mukiau mai sukiang i churon lutin voin chu kan bang ma deuh thengem aron tia Miss Lee chuan kan chan lai ti ithei ngil ta em ni alo ti sukiang chuan kan ban ma te chuan midang te po izirtir theile dona poisa idu te reng nen anti zui deuh khera Miss Lee chuan isoi dike poisa ka du'a ka hlo angai bok zirtir tur chewin ka omangai kanin rem dan anga ka omlawani chuan sum ka choyang atia ale kha cho tur chu sukiangi ape ngal bok sukiangi chuan hei hi ka chok pe lo ati hlura Miss Lee chuan ithiam lo wang jok ani lo mo engtin nge chunga middle school thiam thei ber ani thei zoka ka ngai dana chuan ifing lutuk si lova ka sha thiam thei ho lo che ati ta zeka sukiangi chuan Miss Lee chu kapin dana tang hian chuak ro ti in anam soka su huna po chu lo tong ve in chunga high school lu dil na zia an nge wanga an ban ma angai thu soin anurem ti na muwa ti ani thu asoi boka chuta chuan Miss Lee po in ole ani chuan voina tan chau kan bang ma ang ati tange nge a Miss Lee in hnunglam a hoi chung lok chuan sukiangi chuan a bag chunga hian cha bi bor pakhat hi ada sak zewa Miss Lee akal hnu chuan sukhunan engthil ngei ti kha ti in sukiangi chu azota sukiangi chuan khatianga zirtirna pek kha a phualom tuna chuan ain lalo ve deuh tawng chu alo ti sam eta Suryani chuan Miss Lee chu thil pek hi alo pe a chuti ilai tak chuan sukiangi kha lo kalin a cha bi bor khaina abo thu aron soya Miss Lee chu alo hmule hmulo azot ngal bok chuta sukiangi chuan Miss Lee bek chung chu bun ruak ngalin cha bi bor khai chu a hmua Miss Lee chuan aru ka ni lo thu lo soin Miss Lee bungrua tladar noi chu sukiangi chuan alo charkhom sak zunga enga ama angai lo turin le anni chu alo hau shep don thu a shil ta zokani chuti lai tak mai chuan judan te khalo le che in engthil nge thleng ti aron zota sukiangi chuan Miss Lee na acha bi bor khaina man to takaruk sak thu alo shi nga zunga Miss Lee na aru ka ni lo thu a soilom lom chungpon judan te chuan iruk chan tur chu ka she thiam ngal mai lova chuak photte kan chung ko boina lam thilani e atia chuta in hnoi lama achuk lai chuan Miss Lee chu veng tu te hau chuan an lo ti dinga judan te pa fa po chu an lo chuk thlave ngal bok Miss Lee chu an tong khung ngala afanu hne na ngai dam dil tur chuan atilui bokani ma se Miss Lee chuan engwangin nge kati suan ni lo puya chuan ngai dam ka dilanga ti in asoya dan te chuan ani chuan kan kal thui angai don ti na ni mai ti in gangnam police hau phone tur chuan veng tu te chu ati ngala ahnuwa Miss Lee chuan ani le keiman ngai dam chu ka dil mayang ati tange nge a sukiangi chuan a thian te pani chu tuichen na hmuna local tur chuan atia an zawai ma chuan Miss Lee chuanin ama sukiangi arin hlela wangle acha bi aruk saka wang chuan ngai dam chu dil turin antiluita a an soyang zel chuan Miss Lee chuan ngai dam chu dil zelin ahnuwa chuan kal le mai a han tuma chuta sukiangi chuan Miss Lee chu tong khum zelin ama chu a huat thule aluak ati chu ngoi thu te silin tuya chuan anam thata top mai ahnuwa chuan poisa chu paidarin kha ikorti fainan in mangha donia ti in thamlo tak hian an shil zuya chulai hmuna tang chuan Miss Lee chu an kalsan zui ta bokani sukiangi pindan chunga aom lai chu suryani chuan wabia in engwanga Miss Lee beka athil chu da nge ani azota chumi awang chuan Miss Lee hnen angai dam dil ngal turin atibok ngai dam chu adil du lo ani chuan a hnen thlenga a hnu thlen mai tur thu chu ashila sukiangi chuan chutianga min ti tur chuan enganga nge min ngaya kanu po in lo
su khuna nen hian ishin te kan nilawa min hmangai na le ngai tu na pakhat ma po i nei lo chu wang chuan kan du dan dan hian min om tir mai mai ro ti in anu chu anam thu noka afanu tak tak zok dam doi na a om me ka wanga anni a fashon te chu lam sia le ngai sak lo bi ka ngain miten om kanu anga chuan lawin ngai boi du to su ti in atong khum zui pokani dam doi in lam churon langin zudan te chuan dam lo khuma mu mek chu alo bi a fanu ni chu itum thiame kan lem chan hi kan du tok a hun tu ani chu herin ti in alo suya sojin le afanu yan boli te chu hla an lo zira adu ang thala yan boli azai that le tak lawa chuan sojin chu win le tho to in khatiang te kha chuan engting nge su kyang i khum theyang thatakin ti tum ve ta che atia ronai le zirti tu pa po kha zai chu lo zir mekin anni ero chu an thiam hle a zirtir tu pa po in alo fak hle ni inti siak na ni tur chu alo theng ta ma se an tu mangin thil akal le ta lo an thil zir lo zok dei chu inti siak na sak zok tur hi alo ni reng maya an zirtir tu pa kha sojini lo roi ni in arwa man na wang ve ka ronai lo zirtir lui ani chuan dot lo shilin ronai chak lo tir ngei chu alo tum zok hi alo ni a sojin chuan yan hi le ronai te nu follow in boy pui chu alo thli renga chuta jeni nu le athian dang te chuan ron mu in an fa te na an zirna sat ve zia te chu inti mak thatum de u hian an lo shila ma se sojin chuan fair takin ke endik don alom tia chan na pe in akal san zui ta a